Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't. Milar te po in celebrity crush chu an nei ve chin thaba a chen te phei chu keimani ang chi a hi an ni a an du lu tuka an account te po an bas tok ve china an poster te chu room banga belin an hlimpui ve thei ani fans cheu po Milar de na chuan an Milar pui an star ruk deuh te vadei the na chen su keini minaran ve mai ai chuan an nei chade izoka an celebrity crush nupui pasal nei ta te po an omwa reng bokani chung mi vannei tak an celebrity crush tenge mai ni pui thei Milar te chu tu tenge an ni hlom karan seidon ni pakhatna chuan actress Milar kuni sani a midam takte chuan an first love mai po nilawin an first kiss te chu nupui pasalata na an nei thei lo lain Milar kuni seroin an nei thei big clat mai chota a celebrity crush ngei alani zui boxi Milar kuni sian Ashton hi aral khat star na alare ve to MMA Milar hian kumsom palia upa an ilayin a first kiss chu Ashton Kutcher hi alan na maya chu po an film san na le ngal Milar kuni seidan chuan Ashton ne na kissing scene an nei dun tur chu azam che MMA a mel charo pui mai sia kalai chhetlat zela scene mai chu ani thawa ma se kazam hleni ti in a first kiss chungchang chu a soi chwaka tin ani pani hi kumsang ni som panga khan ani neya papa pani an nei to bokani Panina chuan zaithiam John Legend le anupui model chelo MMA Chrissy Teigen de anni a Chrissy hian a pasal John ne na anin mangai na thon thu vel hi thup chi chet atum ngai lem lova Chrissy soidan chuan John ne na anin ton chaudan chu John zokin minon be masa a kathalak chu social media vela alang mu ni ngei turani ti chuan ana thok te ho chu minon zon chwa tir ta a engtin nge ka number nei vel chu ka shi chuang lova ma se John chuan ahla stereo ti music video model ni turin minon som ta top maya chu kadin sha chaudan le biak chaudan vel chu ani ati a Chrissy chuan se zelin ti chuan anin kanin kom chauta zela ama point John chu alo star ru ve sa shim bok nen John la in Chrissy chu alo du ru ve sa thau bok nen indu ton ve na chu reilo te a chuan anin sui zom tamaya kumsang ni som pathum khan anin nei to a tun anglaya internet khovela chuan nu padu omber te zingami angin ansoi hialani Dozokin nge sarmasati vel khatsu Chrissy hian asoi langdu big chong lava ma se celebrity crush ve ani nei ton ti ela adik ber mai ome pathumna chuan zaithiam Ricky Martin ani a Ricky Martin hi gay ni ti kan shot photo chukaringa a celebrity crush po tu dang ni lovin amipat pui artist Joan Yosef ani a Joan Yosef po hi bisexual ve thawani Ricky chuan Attitude magazine shildan chuan art hi kangai na MMA chuwang tak chuan artist Joan po hi ka shot pha kanga event phareng boka athil ti te ana te chu kadu vekzela na chungchang vel ti pui kadu wangin ama biak po theidan tur chu kangai to charchara ti chuan ama ne na kanin biak nu chuan Asia chu kalwan liam pha na anireng boka Asia chu kadu zong takani a hepa hi kani ngai ni ti in ka in shil ngalani ati a Ricky chuan John chu alo star ve na arei to bok nen chet lama satu po anireng boka ti chuan reilo tia chuan Ricky Martin chuan na crush Yosef chu a chai thei ta a komsang ni som pasari khanan neya fate pon en koldun nge ni Palina chuan actor chelawzat mai George Dumel ni a George hian actress lam ai ma in zaimi lam hi adu zok ni ngei turani Black Eyed Peas singer Fergie chu aloral khat star na areve to MMA InStyle magazine an komna chuan George chuan Fergie chu Milar zong zinga amidu ber ani thole hot ati ziate alo soi chuak ve to a ti chuan ani pani hi vannei thak takin film pakhata anin landun theilo maya chu George dan chuan thulomom takani achan chu a film san na NBC drama Las Vegas a chuan Fergie chu reilo te a in lan ve zwaya George chuan hun cha chu liam tir mai atum lo chiang khop mai Fergie chu chiana siam tumin anai masaphota Fergie po chuan actor chelau tak George Dumel chuan a star ani ti chu a shisa verin boka anni pani chu income chauchanin Fergie chuan zo namak deuh te zo aching MMA
mase Josh chana te chuan atihlim anyang chu reilote a chuan Josh chu adu ve tawata anin date zui ngal boka kumsani pakwa in nein mase kumsani som pasali khan anin chento ani pangana chuan Brazilian model chelauzet mai Gisele Bündchen hian footballer zinga du deuh mai anei ve a chupa chu Tom Brady ani chuti rualin Tom Brady point Gisele Bündchen chu alonga event rukna are ve viau to a alo star ruve kiau maya ti chuan an chan de ve zinga chuan income alo om vele cha bok nen chumi te chuan ani pani chu anin hmel sha ton tir ta a Tom Brady chuan Gisele chu a chai zui ve ngal boka Gisele point a in tu khumre vak bik chuang lawan yang chu anin date zui ngal ti mai ani ti chuan kumsani pakwa khan anin neya fa te po an nei to a chung ko hlim tak ani zui reng boka Gisele soidan chuan Tom nena an voi khat in muna khan ani chu atan ruan nge ni ti asha thiam ngala azidu om tak poisoi lo tak le nui mel moi tak te chuan min hne tak zedani ti in Gisele Bündchen chuan a pasal Tom Brady chungchang asoini Parukna chuan Elsa Pataky ani a Spanish model le actress Elsa Pataky yan kumsom pangale ka upani ilayin thora tu ba ulem chu tatu in alo chutir ve to a chuti lai chuan Avengers de hi chu khovelin kan la mel shad lava apasal Chris Hemsworth po hi thora la nilau tin ani chu Elsa chuan Norse mythology angai na a Thor chu adu boka chuta Avengers film siam anita a Thor character chu om tak taka chuta chuan actor Chris Hemsworth nge me chuan role chu aran changta chuta chang chuan Elsa chuan Chris chu anga event chho chanta ni ti chuan jumkha chu Chris nen chuan engtin tin mo ataka anla in mu ma chuan phone kal tlangin anin be theilo maya Elsa soidan chuan a o ka shot khan kalwang le ngal top ati a ti chuan Chris chu a celebrity crush aron ni zui ta a sok vena sa theile bok ani anin kom zui nuwa chuan Chris po chuan Elsa chu adu let ve mai boka in nein fa te po an nei to boka nu pahlim tak ani tareng bokani Ole khati song kha tun chumata na ka soi thei te chuani a thle tu te zong zong chunga lom thu ka soya video tharnen karon ke levat be sayang in lawin en kol chavek tonia